I zavaiin good morning vek ule. Ni thar duhawm tak min pe tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukina a thuthianghlim kan ngaihthlak ho tur chu Lalte pakhatna bung 15 leh bung 16 a ni. Lalte pakhatna bung 15, Juda Lal Abijama. Nebata fapa Lal Jeroboama kum sawm leh kum riat a lal kum chuan Juda hote chungah Abijama chu a lal ṭhen a, Jerusalem khuaah kum thum a lal a. A nu hming chu Maki, Abisaloma fanu a ni. A hmaa a pa in thil sual a tih zawng zawng kha a ti ve a, a pu Davida thinlung angin a thinlung chu Lalpa a Pathian lamah a ṭha famkim ve lo va, nimahsela, Davida avangin Lalpa a Pathianin a hnua a fapa la tun dinna tur leh Jerusalem khua din nghet turin Jerusalem khuaah chuan khawnvar a neih tir a, Hitmi Uria chungchang tih lovah chuan Davidan Lalpa mithmuh a thil tha a tih thin avang leh a dam chhung zawnga ti tura thu a pek tawh phawt chu a hnial ngai hauh loh avangin Rehoboama chu a dam chhung zawng Jeroboama nen an indo reng thin a, Abijama chanchin dangte leh a thil tih zawng zawng chu Juda Lalte Lallai thuziakna buah chuan a chuang a ni lawm ni? Tin, Abijama leh Jeroboama chu an indo thin a, tin Abijama chu a pute hnenah chuan a muhil a, tichuan, Davida khawpuiah an phum ta a, tin a aiawhin a fapa Asa chu a lal ta a. Juda lal Asa, Israel lal Jeroboama kum 20 a lal kum chuan Asa chu Juda hote chungah a lal chen a, tin kum 40 leh kum khat Jerusalem-ah a lal a, a nu hming chu Maki, Abisaloma fanu a ni. Tin Asa chuan a pu Davida ang bawkin Lalpa mithmuh a thil tha a ti thin a, tin mipa inzuar hote chu a ram ata a hnawt chhuak a, a pu tena milem an lo siam zawng zawng chu a theh thang bo vek a, tin a nu Maki pawh chu milem tenawm tak tak Aseri a siam avangin a lalnu nih a ban a, tin Asa chuan a milem siam chu a sat thlu a, Kijon luiah a hal a. Hmun sang te erawh chu a theh thang bo lo va, nimahsela, Asa thinlung chu a dam chhung zawng Lalpa lamah a tha famkim a ni. Tin a pain thil a lo hlan sa tawh te leh amah ngeiin a lo hlan tawh tangkarua te, rangkachak te, bungbel te chu Lalpa inah a la lut a. Tin Asa leh Israel lal Baasa chu an lal chhung zawng an indo reng thin a. Tin Israel lal Baasa chuan Juda ho a han bei a, Juda lal Asa hnenah lut tur leh chhuak tur dan nan Rama khua a siam a. Chutichuan, Asan lalpa in leh lal ina ro la awm tangkarua leh rangkachak zawng zawng chu a la a, a chhiahhlawh te a pe a. Tin lal Asa chuan Damaska khua awm Suria lal Heziona fa, Tabrimona fapa Ben-Hadada hnenah chuan, Kei leh nanga karah leh ka pa leh i pa karah thuthlung a awm a, ngai teh, lawmman atan tangkarua leh rangkachak ka han thawn a che, ti teh, Israel lal Baasa hian mi chinsanna turin a hnena i thuthlun kha chhiat teh mai, tiin a thawn a. Tin Ben-Hadada chuan lal Asa thu chu a lo pawm a, tichuan Israel khuate chu bei turin a sipai hotute a tir a, Ijon khuate, Dan khuate, Abel-Beth-Maaka khuate, Kinerot bial zawng zawng, Naphtali ram zawng zawng te nen a bei a. Tin heti hi a ni a, Basan chu mi thu chu a lo hriat ve leh Rama khaw siam chu a bang a, Tirza khuaah a awm ta a. Chutichuan Lal Asa chuan Judai ram zawng zawngah thu a than vel ta a, tumah awl reng reng an awm lo. Tichuan, Basan rama khaw siam nana lung leh thing a hman te chu an thiar a, tin chung hmang chuan Lal Asa Mizpeh khua leh Benjamin rama Geba khua a siam a. Asa chanchin dang zawng zawng te, a thil tih theih zia zawng zawng te, a thil tih zawng zawng te, A khaw siam te chu Juda lalte lal lai thuziakna buah chuan a chuang a ni lawm ni? Amaherawh chu a tar lamah a ke ah hri eng emaw a lo vei ta a, tin Asa chu a pute hnenah a muhil a, a pu Davida khawpuiah a pute zingah an phum ta a, tichuan a fapa Jehoshaphat-a chu a aiawhin a lal ta a. Israel lal Nadaba. Tin, Jeroboama fapa Nadaba chu Juda lal Asa lal kum hnihnaah chuan Israel hote chungah a lal ṭan a. Israel hote chungah kum hnih a lal a. Lalpa mithmuhin thil ṭha lo tak a ti ṭhin a, a pa kawng zawh chu a zawh ve a, Israel hote thil tihsual tira a tihsualna kha a ti ve a. Tin, Isakara chhungte zinga mi Ahija fapa Baasan amah a phiar ru a, Filistia ho chan Gibethon khuaah Baasa chuan a that ta a. Nadaba leh Israel ho zawng zawng te chuan Gibethon khua chu an hual lai a ni. Juda lal Asa lal kum thumnaah a ni, Baasa chuan a thah a, a aiawh a, a lal ni. Tin heti hi a ni a, lal a nih ve leh chuan a tih chimih hma loh chuan Jeroboama chhungte zawng zawng chu a that a, nung tawh phawt chu pakhat mah Jeroboama chu a zuah sak lo. Lalpa Silo khua mi a chhiahhlawh Ahija hmanga a lo sawi tawh ang khan. Chu chu Israel hote thil tihsual tira a tih Jeroboama sualna te avang leh. Lalpa, Israel-te Pathian chu a tih thinrim vang a ni. Nadaba chanchin dangte leh a thil tih zawng zawngte chu Israel lalte lal lai thuziakna buah a chuang a ni lawm ni? Tin, Asa leh Israel lal Baasa chu an lal chhung zawng an indo reng thin a. Israel lal Baasa, Juda lal Asa lal kum thumnaah chuan Ahija fapa Baasa chu Tirza khuaah Israel ho zawng zawng chungah a lal ṭan a, kum 20 leh kum li a lal a. Lalpa mithmuhin thil ṭha lo tak a ti ṭhin a. Jeroboama kawng zawh chu a zawh ve a, Israel hote thil tihsual tira a tihsualna kha a ti ve a. Lalte pakhatna bung 60. Tin, Baasa chungchang thuah Hanania fapa Jehoa hnenah Lalpa thu a lo thleng a, Vaivut ata ka chawi sang chia, ka mi Israel-te chungah hian hotu-ah ka siam chia, Tin, nangin Jeroboama kawng zawh chu i zawh ve a, an sualna tih a mi tih thinrim nan ka mi Israel-te thil i tihsual tir a, ngai teh, Baasa leh a chhungte hi ka ti bo hlauh dawn a ni. Tichuan, Nebata fapa Jeroboama chhungte ang maiin i chhungte hi ka siam ang. Baasa chhungkaw zinga mi khawpuia thi apiang chu uiin an ei ang a, tin a chhungkaw zinga mi rama thi apiangte chu chungleng sava ten an ei ang, tiin. Baasa chanchin dang te, a thil tih te, a thil tih theih zia te chu Israel lalte lal lai thuziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Tin, Baasa chu a pute hnenah chuan a muhil a, Tirza khuaah an phum ta a. Tin, a fapa Ela chu a aiawhin a lal ta a. Tin, Baasa leh a chhungte chungchang thuah chuan a kut chhuaka Lalpa tih thinrim nana Jeroboama chhungte anna nei a. Lalpa mithmuha thil tha lo tak a tih avang leh amah chu a thah avangin Hanania fapa zawlnei Jehua hmanga a sawi Lalpa thu chu a lo thleng a. Israel lal Ela, Juda lal Asa lal kum 20 leh kum ruknaah chuan Baasa fapa Ela chu Tirza khuaan Israel ho chungah a lal ṭan a, kum hnih a lal a. Tin, a puipa Zimria, a tawlai lir zat ve chunga hotuin a phiar ru a. Chutih lai chuan Tirza khuaah Tirza khuaah a inchhung lam hotu Arza inah a lo in inrui a. Juda lal Asa lal kum 20 leh kum 7 kumah chuan Zimria chu a va lut a, a bei a, a that a, a aiawhin a lal ta a. Tin, heti hi a ni a, a han lal ṭan a, a lal ṭhutthleng a, a han chhut ve leh chuan Baasa chhungte zawng zawng chu a that vek a, a leichinte leh a ṭhiante zinga mi mipa fa tawh phawt chu pakhat mah a zuah lo. Chutiang chuan Lalpa, Israel-te Pathian chu an lawih lohna a tih thinrim nana Israel hote thil tih sual tira an tih Baasa sualna zawng zawng leh a fapa Ela sualna te avanga Lalpan zawlnei Jehua hmanga Baasa chungchang thua a lo sawi tawh ang khan Zimria chuan Baasa chhungte zawng zawng chu a ti boral vek a ni. Ela chanchin dangte leh a thil tih zawng zawngte chu Israel lalte lal lai thuziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Israel lal Zimria Juda lal Asa lal kum 20 leh kum sarihnaah chuan Zimria chu Tirza khuaah ni sarih a lal a, Filistia ho chuan Gibbethon khua chu mite chuan an hual a ni. Tin, a hualtute chuan Zimria'n a phiar ruh a, lal a that ta tih an sawi an lo hria a. Chutichuan, Israel ho zawng zawng chuan sipai hotu Omria chu chumi ni chuan an riah hmunah Israel-te chunga lalah an siam ta a. Tin, Omria chu Israel ho zawng zawng nen Gibbethon khua cheng chuan an han chho va, Tirza khua chu an han hual ta a. Tin, heti hi a ni a, Zimrian khua chu an la tih a hriat chuan lal ina kulhah a tlan lut a, lal inah chuan a inhal khawm a, a thi ta a. Lalpa mit hmuh a thil tha lo tak ti a a sualna te avang leh Jeroboama kawng zawh chu zawh ve a, Israel hote thil tih sual tira a sualna avangin. Zimria chanchin dangte leh a phiar rukna thute chu Israel lalte lal lai thuziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Israel lal Omria. Chutichuan Israel mipuite chu pawl hnihah an lo inthen ta a, mipui zat ve chuan Ginatha fapa Tibnia chu lal a siam tumin an zui a, a zat ve in Omria an zui a, nimahsela, Omria zuitute chuan Ginatha fapa Tibnia zuitute chu an hneh ta a, tichuan Tibnia chu a thi a, Omria chu a lal ta a. Juda lal Asa lal kum 30 leh kum khatnaah Omria chu Israel-te chungah a lal ṭan a, kum sawm leh kum hnih a lal a. Tirza khuaah kum ruk a lal a. Tin, Semerata Samari tlang chu tangka talent hnihin a lei a. Tin, tlangah chuan khua a siam a, a khaw siam hmingah chuan chumi tlang neitu Semera hming chawiin Samari a put tir a. Omria chuan Lalpa mit hmuhin thil ṭha lo tak a ti ṭhin a. A hma mite zawng zawng aiin thil a tisual nasa bik a, Nebata fapa Jeroboama dan zawng zawng kha a la a, an lawih lohna avanga Lalpa, Israel-te Pathian tih thinrim nana Israel hote thil a tihsual tirna ang khan a sual ve si a. Omria thil tih chanchin dangte leh a thil tih theih zia a tih lan thute chu Israel lalte lal lai thuziakna bu-ah a chuang a ni lawm ni? Chutichuan, Omria chu a pute hnenah chuan a muhil a, Samari khuaah an phum ta a. Tichuan, a fapa Ahaba chu a aiawhin a lal ta a. Israel lal Ahaba. Juda lal Asa lal kum 30 leh kum riatnaah Omria fapa Ahaba chu Israel te chungah a lal chen a. Tin, Omria fapa Ahaba chu Samari khuaan kum 20 leh kum hnih Israel te chungah a lal a. Tin, Omria fapa Ahaba chuan a hma mite zawng zawng aiin Lalpa mithmuhin thil tha lo tak a ti thin a. Tin, heti hi a ni a, Nebata fapa Jeroboama sualna ang tih ve te chu Engmah lova ngai ni awm takin Zidon ho lal Etbala fanu Jezebeli nupuiah a nei a. Baala ruangte bawl sanin a be ve ta mai a, tin Samari khuaa Baala in a sakah chuan Baal tan maicham a siam a. Tin Ahaba chuan Aseri a siam a, a hmaa Israel lalte zawng zawng aiin Ahaba chuan Lalpa, Israel-te Pathian tih thinrimna thil a ti nasa bik a ni. A lal lai chuan Bethel mi hi Elan, Jeriko khua a siam a, a fatir Abirama chanin a lungphum chu a phum a, tin a fatlum Seguba chanin a kulh kawngkhar te chu a din a, Lalpan nuna fapa Josua hmanga a lo sawi tawh ang khan. Lalpan a thuthianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawiinah Lalpa malsawmna dawngin Lalpa nen ni len nuam vek ule.